Ngaihtuah chiang ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Mathaia bung 24 chang 11 atanga 13 ah chuan ti hian kan hmu a. Zawl nei der tam tak pawh an lo chhuak anga, mi tam tak an tih der ang. Tin, sual a la pun dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. Nimahsela, a tawp thlenga tuar peih apiang chumi ngei chu chhandamin a awm ang tiin. Pathian lehkha thu ah hian engkim kan mamawh a awmin kan mamawh ang zelin amah a rinna nghata pawl thin tute chu hrilhfiahin kan awm bawk thin a nih hi. Kan lo tih than tih avanga a thu nen pawh a inmil lo. Kan rin tlat emaw thil thar leh dangdai lo zawn chiam chi pawh a ni lo. Pathian chu a thu ah a ding nghetin a thu a thlak leh tawh ngai lo. Ni chu ni, ni tawpin, ni lo chu ni lo, a ni tawp mai a ni. Pathian chuan thu awih lohna avanga thiam loh changa a laka thi ni tawh te hi Krista Isua chuan inremna min rawn siam lehin a thihna leh thawh lehna hmang chuan thil siam tharah min lo ruat vek tawh a. Krista Isua chuan mi fel, Thianghlim leh thiam chang kan lo ni vek tawh a ni. Pathian chuan mipa ah leh hmeichhia ah te min siam a, kan nihna pawma kan lo nunpui ang chiah hian rinna in fel nun chu nun chhuahpui ve mai tur kan ni tawh. Pathian ina min ruatna, min siam dan ang pawm lo chuan mipa pawh hmeichhe khawsakin an khawsa a, hmeichhia pawh mipa angin an khawsa mai a ni. Hetah hian mipa, hmeichhe incheia inchei lam ngawt hi a ni kher lo. Pathian huat chu min siam dan ang ni lova mahni anpui kawp chin hi a ni. Nupui pasal inneih hma a lo chet sual pawh a phal loh nasat em lai hian Sodom leh Gomorrah mite zia hi kan pu nasa tawh a nih hi. Kan inhmangaihna leh lainatna ai hian Pathian min hmangaihna leh lainatna hi a nasa in misual te pawh a fapa mal neih chhun hial hlanin min rawn tlan duh a nih kha. Kan lo inkhawngaihna leh hmangaihna avang ngawt hian Lalpa hnen thlen theih a ni lo. Thil chiang em em hriatna neiin a hriat mai theih chu hei hi a ni. Tu pawh amah ring chu thiam lovin an awm lovang, tu pawh ring lo chu tun apangin thiam lovin an awm, Pathian fapa mal neih hming an rin loh avangin tih hi Johana bung thum chang 18 ah kan hmu nih kha. Chansan lo tuma mihring lama tan lo lak pawhin awmzia a nei chuang lo. Lemchanga rau viau anga lan lah Pathian ten zawng ber a la ni zui bawk si. Mi in Pathian a ring a nih chuan a inpek thuk dan ang zelin Pathian hnathawh a hmu nasa mai zawk thin. Tin, Petera chuan a sawi a, Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e. Nimahsela, hnam tin zingah tu pawh amah ṭih a, fel taka ti apiang a lawm zawng mi an ni ṭhin. Tirhkohte bung sawm chang 34 nga ah a ti mai zawk a ni. Lal Isua Krista rinna a awmte tan thiam loh chan leh thutna tur rorelna dang a awm dawn lo. Rom bungriat chang khatah hang kan hmu nih kha. Pathian a daw thei lo. Chuvang chuan Lal Isua Krista duh tawk lova puithuna mai mai te, kan beng verh zawng leh mit la zawng ang chi te hi uma thlek dual dual te hi a pawi dawn a ni. Kan hun tawn mek te hi ngaihven zel ang u. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna tawmpuia sual kalsana thil tha tih zel hi kan nun dan tur chu a ni mai tawh. Danglam bik lo tum chi a ni lo. Eden huana Pathian nena nitin len dun theihna nei tawh lo kha. Krista Isua ah chuan leng dun leh theiin thiam min rawn chantir a. Chumi nun neitu nihna ropui tak chu lo nunpui mai tur kan ni. Entawn tur Lal Isua min rawn pe tawh a. Thil maksak teh chiam a awm lo. Ringtu chuan sual a kalsanin Lalpa ropuina tur zelin thil tha a ti tawh mai tur a ni. Felna avanga kan chan tur hi a ropui dawn si a, sualah i awm tawh lovang u. Galatia bung khat chang rit atanga chang sawmah chuan ti hian kan hmu a. Nimahsela, keimahniin emaw van atanga lo chhuk van tirhkoh pawhin emaw chanchin tha kan hrilh che u lo kha chu chanchin tha dang reng lo hrilh che u sela, an chhe dawngin awm rawh se. Hmana kan sawi ang khan tunah ka sawi leh dawn a ni. Chanchin tha in pawm a lo kha chu chanchin tha dang tu pawhin hrilh cheu sela, an chhe dawngin awm rawh se. Mihring tih lawm nge ka tum Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tlum tum ka ni em ni? Ni ila Krista bawi ka ni lovang, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.